MZP Hqrs Lunglei hruaitute chuan vawiin July ni som pali khan Mizoram Engineering College laiin hnathawh kalmek dinhmunte an enfiah PHE le P&E Department ten na an thawh zawh tawh laiin PWD chuan a panna kawng siam na zela somhnih bak an la zawh lo niin an soya H&TE Department chan bikah muang chang lutuk le kutthlak mumal ala lo chu poi an ti thu soin H&TE Minister Dr Vanlalthlana'n MEC a kumsang ni somni paruk somni pasari academic session a class chan ani tur thu puang ma se chan thei ani don lo nia alan thuan soi vawiina Mizoram Engineering College hnathawh an enfiah na hian MZP hruaitute hi PHE PWD le P&E Department hotu ten an telpuya hnathawh kallai meka department sang hnathawh te ngun taka an en ho thu soin tun dinhmuna tuilak lu na PHE Department in a thawh le englak lu na P&E Department in an thawh te chu an zawh to thu an soya heti lai hian PWD chan chu working season ani lo wangin na zela somhni borvel bak tho alani lo thuan soya GSB pha chungchanga mimal ram te ne na harsat na a omboka wangin engineering college panna kawng hi du thu asam lo hle ni in MZP hruaitute chuan an soi MZP Hqrs Lunglei hruaitute chuan engineering college a hian building sang te an enfiah thu soin classroom ata narwa mana light le ceiling fan quality chetak tak da ani chupoi anti hle ti an soya building chunga room sang top le du thu sam lo tam lutuk chu thu nei tulamte arang lama enfiah tura angen thu soin Mizoram Engineering College chunga hnathawh kalmek te zinga Higher and Technical Education Department chan muang chang lutuk le kutthlak mumal ala lo chu poi anti thuan soya H&TE Department chu tun aya Mizoram Engineering College ngai poi muang ngai sak turin angen MZP chuan H&TE Minister Dr Vanlalthlana'n kumsang ni somni paruk somni pasari academic session a Mizoram Engineering College a class chan ani tur thu lo puang to ma se tun din huna Mizoram Engineering College a hian class chan thei ani don lo nia alan thuan soya Engineering College chu ruwa manafel fai zawk ne na bulchan vat ani theinan ala turin thu nei tu te an ngen ti soin Mizoram Engineering College a class chan vat ani theinan hnathawh kalmek te an vil zui zel don thu an soi Cái classroom của mò, cái hình như thế, sao anh chìm đón gì thì classroom anh lại thích thích mò, anh lại thích giống thì anh thích thằng làm thế cả hai, thì dùng kia đi nó chìm gì đấy anh nói
Mizoram Engineering College hi rusa sum cheng viable se somni paruk senga April ni somni panni sang ni som paruka saktan ania November ni som paruk sang ni som pariata sakzo ni in Prime Minister in February ni thum sang ni som pakwa a ral khata tangina honga harsat na sang sanga wangin zirna kalpui tan mai thei anilawa building sakzo to thom that ngai le apan na kawng siam that na le mamo sang sanga tan Mizoram Sarkar chuan cheng viable se somni panga point pali pakhat da in Mizoram Engineering College ha hian building dinglai pariat academic block administrative block workshop laboratory library boys hostel girls hostel cafeteria le students common room te a oma Sarkarin athom thatna tur cheng viable se somni panga point pali pakhat arwa manchu apan na kawng siam na atan cheng nuai zasari somnga tuipek na le da khol na atan cheng nuai zani somli pakwa point pali engpek na le transformer bun na atan cheng nuai za paruk point pathum paruk le H&TE kuta campus di changlun na te manrua le bungra sang le na atan cheng nuai sang khalzali somthum panga point pathum pakwa da ani Mizoram Pol Hqrs Lunglei chuan vawiin ni som pali July sang ni som ni paruk thole ni hian Mizoram Engineering College puk puyami chu an hnathawh dan te kan han enfiah an hnakal mek te kan han enfiah du khop lo na tam tak kan neya chulai chuanin tun dinhmuna chuan PhD Department le P&E Department cho chonin an department work an thawh tur chu an thawh zawh tawh PWD lampang hianin an la thawh zawh che lo working season te lo ni lo bok nen tuna hian GSB pha chungchanga hianin harsatna PWD lamin an nei ber chu GSB pha chungchanga mumal ram te nena harsatna an tok deuh hleka ila hian engineering college panna kawng hi du thu ala sam che lo deuh ani chuan tuna hian PWD hianin 20% thawh zawh to an ni a adang zong hi working season in tran le vela thawh tran tura roman an ni a ti chuanin engineering college building sang a chhung an material zong le a chhung kan han ena a building chhunga khianin nge tui farte tui tling te atam ema le nuam hnok tam tak a awm boka tin a cement a hma an lo man to kha renovate lo nge han khoi dewa tlamei tur le ang khoi lo po a ri deuh to hnuwa han tlabal to mai turam chi hi tam tak a awm boka tin nge patek kan ti ang chi te bolhlok kan ti ang chi te chhunga khianin tam tak hmu tur tun din huna chuan a awm hria classroom bikah khianin an light man te an fan te le chung an materials man hrim khi nge du thu sam lo em a zirlai no pang khatianga tlema mitlama chaklo ang tur ang tan phei chonin light te khi du thu sam tok lo em a le a quality khi an manna khi an man ho khi a chia classroom tin te kan han fangkola du thu asam lo em a chulai chonin an hoilam pang khianin nge eco pakhat atunga I khok rum angte khi tiang te khi mu awm nuala chuan an light te an fan man te khi lai classroom an facilities an material hrim khi du thu sam lo hlom em ani chulai chonin tilaya kan thu nei tu te pon han en dik le nge se tilai kha ini MZP chonin kan phut tlata tin Higher and Technical Minister Dr Vanlalthlana'n Mizoram Engineering College 2026 through 2027 academic session atana trantura alo puanto chu tungdin huna chonin nge I tran thei ani lo mela chulai chonin arang lampanga ma laturin
kan han ngen ngal boka tin tuna hianin departmental work kan ti PWD te PHE te P&E te am phak ang tokin hetilaya sarkar department chuanin an thoka an thok tha a bokina chuan an thok an ti tur po an hlen fel ni chuanin kan ngai to amaro chu higher and technical lampanga kan contractor te lampangin an work hin la hlen che lowa beautification lampanga ni mo khutilaya classroom maintenance simsima po a building chunga hianin tuna hianin lo tlak alani lo simsima chulai chu kan higher and technical minister te pon kan lo min lo hriata min lo ve sak thei chuanin alo bom vi wang ti lai kha le tun academic session a chuanin kan tran thei hi a be sei om lova 2027 to 28 a chuanin kan tran ngei theina tur le kumina chuanin kan pe fel man ngei ni theina tura ma min lak sak thei chuanin kan lom vi wang ti lai kha kan soi du le boka kan department PWD te PHE te P&E Department te lai lunglei mangai na thinlung taka hnain han thoka hi lom thu kan hril du bok chewa ti chuanin vawiin lama te voi chungin hun le tha te in lo senga hetilaya kan department poimo tak PWD PHE te le P&E te hetilaya Mizoram Engineering College min en pui tura local zong te in zawai chunga lom thu ka soi boke MZP Hqrs Lunglei chuanin Mizoram Engineering College hi a top thlengin kan enjui reng dona hemi apo hianin mipui te khongai takin lunglei tana kan institution thatur Mizoram tana kan institution thatur hetilai hmuna kan duang ani atulanga MZP na ma kan lak na khongai takin mipui ten min thlop tlat turin ka som bok chewani